mal somna dai phim clear tu te chibai ve kule he khovel kanum chung hian din hun sang zo din hun za om zok te kan pe sei thina kan ot thina mi fing mi thiam hriat na zau tin mi hau sa te mi lar le ming thang te talen nei tha tak tak te in ti siak na a ming thra le loman pakhat na dong thei te kan hmu kan tha thina ni heng mi te hi kan ot thina an din huna han din ve te pawh kan chak thina mihring kan ni chung chuan mi aw awm an ni a dik ani amai ro chu chulai karah chuan ringtu te kan ni na zona hian tu te hi nge mi aw awm dik tak chu ni ang le bible hian mi chi hrang hrang chan chin min hrila chung zinga chuan mi aw awm dik tak ni ka hriat ka ron tar lang dawn ani puithiam elia fa te kha an sual em em mai a zil hauna an oi du lo a rong bol na biak buk an ti bor banga tin rong bol tu te pon ti bor bang ani chu ta chuan pathian thin rim em em a pathian thin rim thu thin ur thu a vau khan na a hril rok na rap thlak le poimo tak mai ron thlen tu kha pathian mi te chin chi ani a hming tar lan ani lo wa zol nei chu ni nge yang amai ro chu khoi lam mi nge khoi khuang nge a fingem a hming thangem mel traim a hau saim po kan hrelo ata lang lo ani bible hian tru la ti lo wa ani na dang zong zong ai poimo per le sang ber pathian mi ani na kha aron ta lang ani a chan chin dang ani na dang ata lang lo wa pathian mi han ti thu toy te hian ani na kha ti fia tokin ka hria a tin he tai te le aza om ka ti a awan nei ka ti a mi aw awm ber ni in ka hria ni tin surya lal ben hadada le athurol pui lal dang som thum pahnih te khan Israel mi te kha han zuam khop mai a engang pon an hne thein ring ani an han musit em em mai khopa an tong kam te pon na em em ani chulai kara chuan lal ahaba hne na pathian thu cha pui mo tak mai hlau su in hne don ani ti a pathian thu cha ron thlen tu kha pathian mi te chin chi ani le buk ani helai hian tunge hming kan hrelo wa zirmi te le chui mi te chuan zon nei eliza niang te an ti a in po chu ni se zon nei tu po lo ni se a hming tar lang lo wa pathian mi ani na talan ani hi heta po hian a tok ka ti a za om ka ti a ro pui ka ti ni kha khan pathian nei a in kum kai na le chatuan nun na nei tu thleng kha a hril login ka hria he tai til hian chuan helaya ron lang po hi pathian mi hi mi za om mi aw awm mi van nei anin ka hria tin judai lal ram op tu lal rehoboam a khan a hnampui Israel fa te kha be kha tuma do kha tuma ni ta chuan mi huai sen le pasal tha mi noi khat le singriat lai men hui khoma a u naw te chu do turin in pe up maya chulai din hmuna chuan pathian thu poimo le man mo thla buk si kha aron thlenga lal rehoboam hne na pathian thu poimo tak ron thlen tu pathianin i u naw te do su i varun tur ani lo ti thu ron thlen tu kha pathian mi semaya ti record ani le ni bible hian semaya ti hi mi som ni pasari lai mai ata langa chung zinga chuan levia chi te an ni a puithiam te an ni a then dan hremi te an ni a then saltang hroi tu te an ni a then chu nehemia an phial ruk thuma an mi roi kha semaya ani ve a tin jerusalem ulbang an hlam thuma rimoi tum tu zinga pakhat kha semaya ti ni pakhat chu tian chuan semaya hrang hrang an lang ani helaya semaya ve thung hi chu pathian mi ti kha a hminga hian da tel ani a boina hian kan hming kan ni na te en polo ni se pathian mi ti mi hian han lam tel ta se kan hming ang pu khatam takan omang chulai kara chuan keima
min soi don chuan pathian mi ti ka han tel ta se chu mi ten min hriat dan ani ta se chu aya mi o om ni na le mi van ne ni na chu om thei chuang lo ani tuna ka ron tar langang khan pathian mi tia min soi thei te han ni la kan venga te kan na tho na te kan ei zon na te kan school kal na te college ha te po mi ten kan ping pung te po an lo hre lo ni mai thei ani lo pon kan chan chin kim chang pon hre thui lo ni mai thei ama ro chu ni tin min hmu na le kan chan chin ang hre chuna tang khan pathian mi tin mian soi thin se te ro aro pui don ani hei ba ka mi o om hian om thei chuangin ka hre lo wa heta hian pathian mi ni thei tu chuan ke mani in pathian nung changa lang angai si ni pathian mi ti chu a thu chu toy te tlom tak ni han lang ma se ani na taka chuan ke mani ya khan pathian mel mi ten mu ngai ni ke hi pathian mi tia min hria min soi zui tu chuan ka thil ti le ka nung chang ka thu soi ka lan da na khan pathian aron lan angai ni pathian mi zia kha ka pho chu ngai ni hemi nei tu rian tinge tran kan la kang le poimo bera chuan pathian ne na in kum kai na tha kan nei hi angai in ka hria pathian mi zia ke mani a beta lang chuak tur chuan pathian nen in kum kai na tha in zon na nge tak mai kan nei a trula mi mal tin hian nge tak a dinga kan nuna pathian lan chuat tir thei tu chuan ni tin pathian tan fin rel hun in siam thini la pathian thu kan chiaranga bible kan chiaranga tong trai na nen kan tinga ni tin hun rei kan mang thei ni lo ani pon minute som panga te po ni se pathian nen ni tin in zom na nung nei thei tur in pol na hun fian rel hun khun tak mai hi hanin siam sak thin tai la chu chuan na satakin kan thlarau nun hi a choi san ka ringa tin helaya mi o om ber nia kan soi kan talan pathian mi ni na po kha e mani a hin alang chuak thei don ani yang mi po ni la re thei tak po ni la hausa tak po ni la pathian mi ni na title khan king til ze thei la tin ko thana te po kan thok ani mai thei tir ko rong bol tu te po kan ni ani mai thei kan om na khuwa te kan om bol na khuwa te chumi ko than tir ko chu ani anti piala ma hian mi ten ani kha pathian mi ani tin mi an hre ta se in an soi zui ze ta se a dang lam don ani kan rong bol na te kan thlen china te khan hnu ma dang lam kan thlen dona pathian mel kan lan tir zel don ti na ni tua chung ko than local church sa te kan ni na kan post chel te tin conference a kan thok te po ni mai thei a pui pa te zinga te po kan tel ni mai thei nei lo pon sokara te po kan thok ani thei e zon na chi sang kan nei po ni mai thei chulai kara chuan min hriat reng dan hi kan ni na te kan post chel te hming ni lovin pathian mi ti in min threng ta se chu tiang chuan mian soi zui zel ta se awan ro pui don em kan dam chung te alo top ani po in ani kha pathian mi ani sin ti a min soi zui thei nan thei to pin tran lai la pathian nen in pol na in kom na in zom tham na ni tin nei la kan nu na hian pathian lang chok se pathian mi je mi ten mu se ti hi boina hian ka som na chawani